Misual pahnih lo tlan hlawk-hlawkin mipa lo kali hmu em tiin tangli lo ding ring chuan lo zawt a. Hmu e tah khan an biru tiin an bulah puan in khuh hlun mai chu a lo kawk. Chem ti ah vih tuma an pan hnaih lai tak chuan an pahnih chuan talh tumin an hnung lam atang chuan a vaw thlut a tawp a. An mizawn chu kai thavin min pui avangin nuam takin ihring nun i hmang dawn anih hi a lo tih chuan khiangrah tla ang phak chuan a khi tha tawh. A inah chuan a pawhaw a fel a lo tih ve tawh tir riang nen. Tangli chu in palpalin a tuikin lai chuan chu pa chaw buak hu zui a. Ka tih pal lutuk. Ka hlawh tur kha chu tikiam su aw. Imu hi lem ni. Ichal vak lo hi mu le. Ma se, hiu pat mel e. Tiin, zoi te chuan a phun sep sep a. Kum som thum chia kalani hi aw. Tiin, a ril ru in chu pa chuan a lau chang. A hliam te chu shuk fai sakin, damdoi te chu hnoi sak. Pakhatala chu a lo mu hil der lak lo to si. Na ti hle ma se a tuar lui chang chang. Tangli la chu lo swal thiam ve bok. Anala ya chuan a khoi lui char chara. Imolim ni anania a lo te chuak ve tange nge. Imu hil der tlat ni kha. Khoi poisa chu tiin adil zui ngal. Min ring ro tuna chuan ka nei lo ma se tungkum chungin ka penge nge yang che. Ko ilo vea ani chuan khongai na ka nei to bik lo. Tangli chuan po na chuan anam chuak ngal. Engkim ka tivekang chen na po ka nei lo min khongai ro tiin a au chok choka. Headphone vo in a lo lam san dai ti reng reng a shelo. Ikaran runia o atiri chu a lo shefu hlau. Afatlan chuaka mi papakhat hian a scooter chu a lo khoi mek. Soisa shepin police aman tir zui. Lom thu soya lu le mai atum lain. Kapa buk khan a lo zui lut le tlat to. Ka shiat na ka hlaw anyang. Khoya nge ka ompo ka sheto lo. Min khongai ro a lo tizel si a. A shwai lut le tange nge ani. Hetai iom don chuan sofa i muanga ni tin na tokin i chua ve nga yang. In chung kura a chul chul i thok bokang. Ka ming chu tangli anya ma se min kau kher do su. Engma hi i thu in lo khoi ve mai lo la. Ka imbua langa kamudon. Asoy ang lo e bak chu ti thei nain a in sheta lo. A secretary in a lo kola. Yandin Group CEO Kirzet mai. Jinjia a lo ni reng mai. Misual te kha a nau zinu a lo tir ni in. Tha tira adin hun chu lualan a lo tum a lo ni. Ma se adu anga kaltir pot chu atum ta a. Abril jam ema fang chuan ei tur te chu avadap rok roka. Misual emo ti in. Tangli chuan a hnunga chuan a lo hlap zot. A in thiam lo ve hle. Noodles plate khasiamin ama ei zo vek chu atum le a. Anin chu. Anin mua pha chep. Tangli a lai le zwal. Ka evek ro. Ikor turpo nak tuka kalau le don ya. Mutui ti in. Aru ma chuan alu zui ngal dai. Atuka chuan akor hak tur ton zau le ke korbul chu alo da chuaka. Chu nen chuan apartment chu a chuasan. Secretary khan lo ngak ring to in. Anui lo zadeu. Metse pakhat hian tangli chu run su in. A kompek ken lai chu atlawa. Ikal na tur enta che. Ti in. Alo hau let air. Fei high school a an classmate china lo ni a. Nang. College po rap phalo ka engtin nge Yandin Group ati hian thoilo tum ve ngam zo ka. Min sya ang po khan to su. Kazak zo ki a. Te alo la ti ta deu. College te zong akal ve chiang e mai a. Rampo na apa in azir chun zom tir de zo ka ni a. A shiswal ve kop mai. A chang du lim lo. Intern ang chuan director chuan a thok pui tur te chu a in mel sya tir luma. Design department na chuan fei te nien chuan anom ho don alo ni. College po kal lo. Alo thok the mai chu mak ati thu chu. Asoi nun le nga ta. A thok pui lui le midang te po chuan. An lo musit ngal le. Tangli ero chu azambi kei lo. Na thok tu ra roi kan ni a. Kan na chau chatakin thok mai mayang u. Ti in. A chut na lam chua pana. Lui chuan a ke in alo dang. A ra sak pop mai. O, kati palutuk. Ike lo kam zua ra. Tito su. Karap le chut mayang. Kei chu ka hoi zau vak lo ania. Ati tanga ta. An thin rim na tok chua lo tling em.
Tang li chu a chan chin thui chian tur a lo wang hle a an company a thok ve chan don ti a hria chuan en zui tur le tuma tin a tir lo turin zin sia chuan a secretary chu a hril secretary chuan zin ru chuan ni thum hnuwa press conference kovin Yanding Group CEO ani thu puan atum thu chu a lo hril ve bawk a anu chuan anu pui tur atan Beijinga mi hausa ber pakhat fanu chu a hwal sak diam to ani awm e Chinding gianga fanu ani ti zinzia chuan alo ring thiam ngal a fanu po chu an la hmu ngai bik chuang lova tangli nge mai chu alo ni reng ti reng an shelo bawk apa chuan zinwu chu motorin alo hril ta chi a hnial zeta I nei nge nge don po ani chuang lova va hmu ve phut mai ro ati ta ka chuan a liam ve mai an som na a kalpui ve tur chuan dini chu a som bawk ani hi a thian tha tak ani ani chuan a ruam man na lo siam puin pasal chu nei mai tur chuan a hrela apa ina blind date nei tur a tir reng mai chu an nin to em awangin chu sut kian dan thaber ni in an hria in awa thlen chuan eitur tui hnai tak tak nen zinzia chuan a lo hmuaka midang siam tir ma se ama siam anga a soi mai lo chuan a hna chung chang a zo chuan feite awang khan a sak ngal phat mai in beng daiin a phone lei sak chu a pe a changkan hmel ve te reng nen ki petlek chu lo ni in poisa ka nga lo lom hei hi hmangri phot mai ro ti in a number te chu a save sak ngala zinzia ero chu a tui lo kop mai phone ka le mana che in ne yang ti in a lo la som zui a chi lo a kha I phone po hi ka la lo ma yang o a le min a lom ka nin nei don poisa ka pe chawang che chutia anin po boina lama chuan tlupal le hlavin sofa chuan anin mo fu le ta chot mai tangli in thla alo la man sham min nei lo chuan do tin ka report chenga an man che ni mai ti in ala wau zui ole ni ro se ma se dan jam mu mal tak kan ne nga yang zinzia chuan alo ti ve ta nge company lama chuan zin u po chu CEO do kana chuan alo thu ve ta nge secretary ero chuan a be tha pe lo hle a anu chu lo kalin president tharani to kha I hna chan I du lo ani chuan thatak khan na thokang che alo ti zom zat bok Mr. Chena fanu kher chu nupuya tan ka nei theilawang a hmel chhelu tu kan ti zinuana ti chuan lungai su inu hian itana thatur ka ngai to ani hi idu dan danin yom zu izel theidon thawalom ti in anu ina a thlem ta ka chuan a phur le to hle an thom no hak tur lo thling chu arukin an vadong song ve ve a an kopui te ve ve shat lova aruka chu an tum anin tok le ro si thil deliver tur nei ang chuan in sei ve ve in an chuak zui ta a chumi zan chuan zin u chuan CEO ani lumna party alo bol saya inheritance contract a chuan a hming assign don mek zinzia chu thi to emoti in thamwang takin an nu fa chuan an ni vurvura ma se a hun taka zinzia chu lo lang ta hlol mai si alo la thi ho lo zinu le anu te chu makti na le launa chuan arun man ngala inheritance contract po chu zinzia chuan alo pot thler zui ngal mia engma soi zui ngam chu an nei to lo zinu party hoi hut po chu ti to pani thu chuan puang zui ngal tangli le dini te po chuan lo thleng ve a zinzia chuan lo bor lui lui to tu ma chuan an ni pahnih chuan lo ngai ven lem lo secretary chuan alo hmu renga ma se engma soi lo ti ber chuan zinzia dam taka han hmule chu alom zia te soin hetianga ti tu che hi chu an chak lo khopang ma se upatlam kapan ve zel to ti shala fapa hi nei ve vat la ka ti khop mai malam hun engma kan shat lo hi alo ti som zata alo let le chia ni chu a man ho thlak hle nem nu sui chuan alo ti zung zunga kapi nupui te chu ka nei dai to lom lungai su kan cheng dun mek zinzia chuan alo ti ta ka chuan api chu alom kher mai kanu zinu pu in North City a mi house ber fanu nupuya anei don sin nu sui chuan alo ti ve vata an pia dewa chuan zinu an tu zok nge Mr. Chena fanu chu tia
nula pahnih alo belai chu an va hmu zui tang li te an ni te hriat chuan zinzia chu amang ang hle a secretary lah chuan ka hmu reng tawh a ka hrilh duh lo chiah ni kha surprise se ka duh a alo la ti zui tumaw tangi chu inupui maw pi in alo tih chuan oh mahse vaberi chu ka nih na thawp ka duh nia i ti sakang tiin zinzia chuan alo dang tlat tang li chuan dini zawk chu kawkin kanu hnam hming li ti hi tuman an hre lova nang chu chen hnam ini ve thova keimah angin awmri mai rawh tiin a ngin ru chiama ani pawh chuan a birthday a thil tha deuh pek a tiam awang chuan pawih alo ti lo nasa an la naupangah an ngaihtuah thui hek lo zinzia chu lo in thlak fel leh diamin tangli lo phei nen chuan an in tawk eitur deliver ang chuan a in sawi zai a tangli pawh chuan so Mr. Chenah mi hausa deuh fanu kha nia heta kalo hruai ani hi ka scooter a hire a zan khata zariat ka hlawh dawn a sin tiin a in sawi fihlim zui ve ngal ani te chu a ngaih tawh awm tawh lo saw hawdaiang tiin alo puta a tlutlawr a pum nula mit meiin dini chu a haw tur thu chaw va hrila chu ve leh cheni chuan a awm a nawm lo awanga haw a duh thu sawin zinnu chuan alo phal lova mahse secretary khan Mr. Chen an hruai haw turin min hril ani tiin alo pui vat tangli ke hliamah chuan zinzia chuan damdawi te hnawih zaka a pa chuan lo khawlin enge zinnu chu an alo zawt ka duh zawng mi ni lo bakah pasal ka nei daih tawh tiin tangli chuan a chhang daw sawi su nak tuka ka lo finfiah dawn tiin a pa chu alo por khawp mai chutiang ani chuan zinzia chuan alo hmuh pui ngei chuangai dawn alo in duh thiam ro pui si a ti ai zawng te chu a tih sak vek a pa ngai na zawng te chu a hrilh pa mual bawk a a tukah chuan fei khan lo khawlin engwangin ngei lo la kal lova i va tlai ve alo ti por hle ka lo kal dawn a ti takah chuan khawl a off ngal vakal rawh i pa chu alo thlen hunah ka lo khawl ang che tiin tha takin zinzia chuan a thlah secretary chu khawl ngalin tangli chu ngaihtven turin a hrilh bawk tangli lo lut chu fei chuan a design draft chuan alo theh khum ngala i lo kal tlai si i design a che bawk si bang mai rawh heta thaw hi i phuh ve lo ani alo ti vela ka thiam leh thiam lo te chu high cheng jewelry design competition ah kan la hre mai dawn alawm alo ti ve mak nikuma pawh fei hian runner up nih na a nei phasin i thluk ngai chuang lovang a thian ten an lo tih chuan chutianga runner up chauh ni si champion ang maiah i awm le tiin tangli chuan alo chhang let ve sak director chuan secretary phone call chu dongin tangi chu an president nupui ani awang chuan lo dual feu tur chuan a rawn hrilh tang fei le tang li te an awm si a tu zawk nge a nupui chu a hret alo chuti laiin share neitu thenkhat te chu a awm lo laia zinu a an lo thlawp awangin an share transfer turin zinzia chuan alo nawr lui mek a tumah chuan an hnial ngam lo an share te chu a lei sak ta nge tangli chuan lo khawlin pa a ka pa hi ka bitlang thei tlat lova alo kal dawn nge dawn lo ka hre lo kan in bi tha leh dawn nia alo ti chulai tak chu fei khan lo hria in pasal i lo nei reng tawh ani maw ke ai in design i thiam chho dawnin a lang tluk mai a ka nih na min thu sak hi ka rem ti ngai lovang pe chhuah va ti ngai tiin alo i sik ngal hle tawh lo ni lunch break ah chuan dini khan lo textin chaidun puiah alo zawm a fei te khan i hna i zo tawh em ni i chhuak ngot thei lovang tiin an lo hnial lunch break ah te chuan ka duhna piangah ka kal thei design draft te mai ka zawna rei tawh tiin a chhuak zui ngal dini kar chu tlawm nan zin u khan alo pe chu ni in chutia pawn lamah an in biak mulmul lai chuan zinzia te pawh kha an lo chhuak hlawlh secretary chu a kal hran tir ngal tangli chuan lo pan vatin hei hi ka pasal chu ani hi tiin dini chu a hrila a hmel tha hle mai tiin alo fak luam zawna hrang hrang te chu a zawt kual ta teuh a tangli chuan ani hi ka thiannu nia manzan khan ka ti der che ni kha
a tong du ve a enga ma ngai su alo ti zung zung zinzia ero chu an driver ang chuan in sawi ve thungin yanding company a mi pakhat driver ani thu chu a hril thlakata cheng sing khat ka hlo a car pawh ka nei lem lo bial nu hlui phei chu ka nei ngai lo hrim hrim a ti chuan in thawh rim dun hle ngai dawn ani chu in la naupang thowa in ngaih tawh awm lo tura ngai ang yanding president pawh hi zin hnam tho niin ka lo hria a Mr. Wu a i ti erawh chu ka hre ve miah lo dini chuan alo ti nula nia shareholder pakhat ania in hre lo mai thei tiin a bum thei hriam director chuan design competition lo awm turah chuan theih tawp pa inbuat saih turin a staff te chu a hril a pakhat na chuan bonus poisa tam tak an dawn tur thu a sawi a tangli pawh chu a phur hle director chuan tangfei zawk chu president nupui in thup chu a nih ringa a chan pawh a hausak hmel zawk daih wang ani chau tawkin tlaiah chuan tangli chu inah chuan a haw a beihsei lo deuhin a pa chu lo lang nawlh mai alo kal tawh dawn lo emaw tiin zinzia pawh chu alo la haw si lo dawhkânah an thlalak dun chu a en vung vung a mipa chu a hmuh hnung ang a ti hle restroom ah leh sir pawh chuan an thlalak te chu lo in tar vel a engei pasal hming chu a pa in a tih laiin zinzia ka nia tiin amah zinzia lo hawl chuan alo chhang a hming chu a hriat hnu ang a ti hle a mahse a hre chhuak thei tlat lo zinzia pawh in tangli pa chu khawih ah emaw tak hmuh tawhna nei tlatin a in hre bawk a pa tia a kauh ve mai tichuan pa pawh min ti chu in mutna pawh a in ang lova in awm dan hi in nei lem te pawhin ang ka ti zawk e a chu chu dikem alo ti ta chat mai